Film bawlhhlawh case avanga thla hnih chhung zela dah an nih hnuah Raj Kundra leh Thorpe te chhuah an ni. Thla hnih chuang film bawlhhlawh siamna lam kaihhnawih case avanga zela dah luh an nih hnuah Shilpa Shetty pasal Raj Kundra leh a thurualpui Ryan Thorpe te chu bail chhuah lai lawk an ni. July ni sawmpakua khan sumdawng hausa leh Indian actress lar Shilpa Shetty pasal ni bawk Raj Kundra chu film bawlhhlawh siamna kaihhnawihah police ten an man a. He dan phal loh sumdawnnaah hian mawhphurtu bera ngaih a nih avangin phek sangkhat zanga zeta chhah thubuai an siamsak nghal a ni. Hetia Raj Kundra man a nih hnu hian a nupui duh tak Shilpa Shetty ve thung chuan a pasal thil tir leh hurherh video siamna lama a inhnamhnawih dan chu a hriatpui hauh lo niin Police te hma a sawi lang thung a ni. Shilpa Shetty chuan mahni mai khan Jammu and Kashmir a Vaishno Devi a tlawh a, he hunah hian Police ten venhimna pein sakawr chungah a chuang tih hriat a ni. A zin chhung zawng hian Jai Mata Di tih chu a chham chhuak thak tih an sawi bawk. Actress Jennifer Lopez leh a bialpa Ben Affleck te inkara thuruk an fans te la hriat miah loh chu social media lar hma Instagram lo chhuah hma daih tawh khan Jennifer Lopez leh a bialpa Ben Affleck te chu hmangaihna tuipuiah an lo inchhiah huh daih tawh a. Tun hunah an digital age ah lut tawh mah se, offline hmangaihna chuan a daih rei zawk tih ni awm takin an pahnih hian social media lamah an in follow lo ve ve tih hriat a ni. July thla liam tak khan official takin Ben leh a bialnu Jennifer Lopez te chuan an inngaihzawn thu an puang a. An fans te ve ve chuan he mite pahnih hi Instagram lamah an in follow lo ve ve tih an hriat chhuah meuh chuan mak an ti hle. Ben IG account hian 94 account a follow a, heng zingah hian Boston Red Sox, GQ leh Matt Damon nena an Pure Street Film Production Company te an tel a ni. Hetih lai hian Jennifer Lopez ve thung chuan account 1375 a follow thung a, heng zingah hian Jennifer Lopez fans page 21 a tel tih hriat niin A bialpa bank account erawh hmuh tur a awm hauh lo niin an sawi. Uluk leh thutak leh zuala an chungchang chhuitu an fans te chuan milar te pahnih Ben leh Jennifer te hian digital lamah sul hnu hmuh tur an lo nei thlem niin an sawi a. An pahnih hian social media lamah an in follow lo ve ve niin TMZ chuan a tarlang a ni.